ole fasha nun khongai thlak le lung chia thlak tak chan chin ngai thla ang o he thon thu hi atak nge ya thil thleng true story be chana ziak ani fasha nun chu ziak tu James Rosanipa kumsang khat jakwa somriat pathum September ni khat alo her chuaka helei an chedong khovel hi re theile seom ti takin ama chondon ti reng shelovin an u nau zinga apathum na ni turin lipafa chu alo pianga heti alo pian chho lai vel hi chuan re theilu tuk chu an ni san lo anu chuan thingpui dor te siamin an khosak po apa ngai ve viawani chutiang chuan hun alo kal zela thingdel lo lungdel lo na chu no sen dum tak mai chu alo sei lian chavin alo thang lian chho ve zela kumsari mi vel aron ni chho chuan anu chu van nei nge van duai wang kan ti don jok ni pathian thulama kalin lim sang kan ti ang chi hian mithlim aron ni chhota a chu alimna atang chuan khurbing chavin pasan laka fa aron piang ta hlau mai heti hun lai hian he no pang u chi hi tlangwal hre chho tan ni ve to in chutia anu lakatanga khurbing fa alo piang ta chu za thak ati hle mai kong dik lo lam zo phana na mangin rui hlo zu le adang te ti alo chin pha ta a in chung khura boina te siamin thasui lama tu man ne an om hek lo le chu no pangtan chuan anin chung chu shem huna achang zo ta hi aningota anaw te hi pathum lai an lo piang ve le boxi nen anaw te achan na lama po kuthi atuar fo tamai le chutianga re theina chu tuarin voi tam a u chuan an nu fa chuan in atanga hno chuakin khodaya thlam ram to lam in an lua chang po atam ta hetianga hun mang chho ni ma sela sikul chu aphak ang tok chuan akal chho ve zela van nei thla takin voi khat ma fel lavin kumtin chuan pol po ason ve zela kum alo thar chuan mi le khabu hlui le uniform hlui te anu in hlona in alei phak tok tur ang chu leikhomin sikul akai ve thei zel ani chung kore theina awangin apa chu lamhulo ma se angai ve vong thina sikula zirtir tu ani ti te asiat ve awangin an kho zirtir tu te zinga mi re thei anom lo ti te po a mu mai bi khau lo ani voi tam tak le kha athon fawa athian te nei ang bol but te cycle te le engemo a o ang zong te pangchang takin adil ve thina ma se chana reng amungai lo thung tun nu zela asia danin apa nu pui anu son chuan apa mu ve ma in alo hal ralin alo the thang bo zo thin hi alo ni a pakhat ma apa chuan ale khathon chu chiar anei lo ani ome chutianga sheom le re thei taka a om chu khwal thu thanga tangin apa chuan alo sheve dingei tur hi ani a an khuwa a apula oma sikul te kal turin aron som ve tamial maya hemi kum hi pol sari azir kum tur ani anu le anaute athian ngai tak te chu ombo san hre te ma se andin hunin azir miau si lo awang chuan apa te khuwa a om chu athlang felta ani ti chuan an khu atanga apa te khokar kong ngopui te luite kan nga ya patling le tlangwal then khat po mania an kalngam lo na chuan anei ve ang thom hnot lem te le anu angai mina cho afun sak chu akin akal tahnak naka alung alengin akal san anu le anaute lim taka tual alo chai ve na thin an veng te ngei tu reu chung chuan aril ru akom mela achanga amit tuitla tur suk zau pa chuan malam chu apan ve zela chuti rual chuan a thlen na tur khovela apa anei ve chun le achung thar tur te chuan engtin taklo nga yang mo tia suang tu rau chungin ngak le hu phur ru tak chungin hlo po ngei tu man mi lawin aril ru chu akom chho ve mel renga ngopui chung kor ruam thim la ya chuan ahnunga thom na thel rile riap thin chuan ati hlau ve teta a hoilet le zau thina chutia rei fe thom ri in azui to hnu chuan ngopui po apel trep to a mun thel nuam tak a thlen dona an hoilet le chu sakai tun hnuwa angai tu le tin keite ni perin asia ama hlat zonga akal let lam chu awa mu mana
amak khop mai sakei te po hian min veng ve thin an lo ti fo hi a lo tik ani nge yang tia an soi thin thu te angai tu chuak ro ro a ril ru ko har tak hlau te ro tak chung chuan apa te khuwa chu tlai lam dar di vela chuan alut ve ta hlol mai khoton tira in lo om te hne na apa te in zo thak zel pa chuan muang changin akala apa te kong ka zon chu a thleng ta hupur ang reng tak le chak te ubok si zau thau ro ang reng tak chung chuan in chunga chuan alut ve ta roi mai a chung te thar po chuan an lo lom der ve viawa ti chuan nun bul thar chu atan chho ve don ta Paul sari chu apa te khuwa government middle school a chuan azom ve ta a thiam thei ber Paul chu nilem lo ma se thuoi le rem lo Paul a chuan atang chho ve zela apa thazar hnuaya chuan mei thai mi te mu set le diriam taka tong khum aton fo thin te tong lava a om ta chu a thla po amuangin nuam chu ati chho ve ta viau zel mai apa chu ramwak mi tak hi ani boka sikul chol te hian an pani chuan ramwakin ramngo tak taka te thang an kam dun thina hlo cham thak hian an ho ngai lavin nuam ati ve em zela aton ngai lo apa hne na tanga chutianga patlin le pasal thanun hanjir te chu nuam ati em thin ani an thang kam te chu ama hian a han en thina lo tling taka a han ho te chu a phur em mai thin ani ma se hun tam aral ma in anu ron zia chu alo lang chho ve tel tela in chunga chuan thleng sil chuat no in su tui choi le eng kim mai hi ti hre anei ngai lawa ati reng bok thina chutia ramwak thin te an ni boka wang chuan tum khat chu sangal an ka tumin hlim le lom takin hlo tling in ti tak chuan an pa fa chuan an ho a sa te chu siamin hlim taka ei zai an rela anu hron hian sahel rim hi angai theilo hle a chome po asangin an su asak kher thina chutia tui ti taka an ei lai chuan ani la chuan an tam tui chu afiana an suak zo chu anu hron chu namen lo hian athin arimin a hau tamai ani la no pang lu lul ve tak alo ni bok awang chuan khatiang mai awanga ei theilo te chu varanda a zuk eila anti ve kher la taka an in hau thin rim chho chu ani tamaya apa la chuan nang po iti em ve bakalom ti a akam khat chu anu hron chuan itran ti in atlan pha ta hial mai le ma se kara fanau an lo om ve nual to bok awangin rei phei chu arial lava hun po in her chho ve zela tum khat chu anu fe tur chuan lo in su turin atia a lo ti sa fo to thin ani awangin a hnial lem lo boka chutia anu te kal hnu in su tura a in ruah man vel chu anu hron fen hnuai te bra te ke korte te thleng chuan a lo oma ani la chuan handa ran ve mai om tak kha ani a ma se avoi khat na mai ani lo awangin angai dan ani to ngang lo ani ange chung ho chu a tham khom nok noka asat somta a anu lo ho chuan engtin takti ang mole anu fe chu alo ho tange mai le chutianga athom no then khat a han mu chi chu a al ang ti hlom khopa mai senin anin ma chonta ani la chuan athiam thu a soi ve zat boka an pa hne na chuan ente ifa pa han suak sual zia hi ti in azwal kau ngal zung boka apa la chuan hetiang thil te em hi chu itiom ang lo ve bokani hi a lo ti mai boka itran ti thu pui mang chuan atlan le ta ama awang chuan kum khat apa bula han om ve chung hian anu hron chu voi li atlan man ani te reng po hi no pang fel lutuk chu ani bik arin om lo khop mai tum khat atlan po an fate ber hi thom no aron thiar tir zeu renga apa chuan ama ber kher chu tirin inu hne na khan vakal tala athom no hi awa in ron la ro se kapa inati vatiro atia chu thu asia aphur zia chu anu khan cheta se athinarim ngotang le avakala apa soi ang chu phur fashion hian ava soi zota atlan hole ngal nal nala angai om ve chiang alom le hetia atlan chiam na chan hi ti sa cheng som ngaman a hak wang ani ve tlap
pai te thom na zuar hi an ina alo kala a korma a Adidas Lotus sign chuangat cheng somnga man kha a o lutuk ve ngang awangin lei adil ve ta a pa chuan a lei sakta kha ani a hei hi a om chung zonga a hran pa a thil lei adil ve voi khatna ani an nu tlan po chu lo ho ve le to in apa school kal ve le chuan anu chuan thil lei te hi iti jing si ti in a hau tan ta anni la dang du bi khek su le ka voi khat ngen na ti in anin hnial chu anin sual ti ti le ta chu mi tuma anu tlan ron ho le chu ani ril runa le chebriawa a in hriat na chuan thil thalo angai tua tir tan ta a poisa lak ruk a ching chhota a poisa lak chu kholin a khumpul electric wire phumna kheu hon thaya chuan atlar ta diata atam thokhat to nia a hriat nuwa chuan a thian pa pakhat nen chuan in thurualin tlan bo an tumta a heti lai hian pol sari chu exam zo to in second division a pass ve a ti chuan camera le airgun le a poisa ru kholte la chuakin khochhak lampanin ke in anin zui chuak taknak naka nia khati hun lai vel ka chuan zoram khovela TV te po en turmang ala om lawa radio le chanchin bu te thonthu bu mangte in khovel dang kan thlir ve thin ani khamo Robin Hood le khabu larwang lai vel kha ani a rol thar le tlangwal ho kha chu inti Robin Hood rio hun lai vel kha ani ve shim boka cowboya sadenate angkha ni kanchak riau thin ani kha chutia khochhak lampana an thian dun anin zui chu chulram an thlen hian paite thil zuar pathum hi an tok hlo maya ani chuan a airgun chuan atina a thian pa chuan chemte in alotin ve boka poisa phor tur chuan an vota a an ni la chuan I he lovin an phor ve sok soka an lak saka thate te chuan an in kalliam san le ta khochhak lam khopui ve tak pakhata chuan eng em po ti hran lovin an sum nei ang te an han man zo tak sia chuan aizol lampan an tumta a poisa an nei to box si lo night bus chuan lo pharding ve ta chot maya reitok tak an chuan hnu chuan conductor chuan man aron khon ta diata an bul aron thlen chuan kapu poisa kan nei si lawa camera himin lak sak maila hlau thong rutak chung chuan alo ti a an rin lo takin conductor chuan lom fashion hian alak saka thlamuang taka chuangin aizol chu an thleng thave le ta aizol an thlen chuan mani chungte lam ve panang ti in anin then ri a chungte tu emo an nei ve nual wangin angam tlak zual deuh te bula a om lor zo chuan anu le nau te omna an khuwa chu panzai arel ve le ta a seilen na khuwa angai ve em thina chuan a hole ta sikul te kai chun zomin thatak chuan a pas chho ve zel boka a hun malama khan han kir le lokila khatia anu in fadang anei le don lai vel khan anu hi mihlim ni thinin zantin mai hian len khom na lama kalsanin alam na sa thin le maya mani chung kwa pasal fanau te po ngai sak lawa hlim over thin ho reng hi an fa te a ara mu tur a om nual ome chutianga tanga khurbing an ti thin atanga naute dang po chu lo piang chho kha ani renga tin khatia akal san thin kha a u tlangwal thretan ve to bok kuta chuan akal san ta thina a u te chuan nula rim le tual chai vel du ve bok ma se nau te han suai zel rem no na te alo ni ve bok thina wangin zu te tul ruin a rui mu chu an kal san ta thin ani amu alo than har chuan ani thim thama mani chawa ina chu a thabar thei ema zan rei to lamte alo ni to thina wangin khuang le zai rik na lam chu apan ve chot mai thina apan sual ngai lem lo anu nuam ti le hlim taka lam dor chu an ban hun ngak lel takin alo thlir reng thina khatianga te tanga zu te intir ani thin awang kha ani che kang chu pol kwa aron zir chuan khati hun laia rui thei an hmu ve thin zu den right ganja damdoi te chu ti alo ching chho ve tan ta a
Paul kwa final an exam tumpo hian an thian ho chuan den right nim rui chungin an exam ani zia nuam hi an ti thei thin khopa paper po extra adil hnem thin viau ani ome chutiang vela exam ani awang chuan apa sa in ring lem lawa apa te kholama chuan result chua don nei lama chuan azin bo ta daya ma se arin lo ang takin second division a alo pass ve nol mai a result a thian pa in a hril chu a oi lo na sa hle zoka a honal nala ama nge chuan awa en ve kher lo chuan a ring lo ani awa en ve to nge ya a thian pa chuan dot alo hril bi khau lo tun hun thleng hian khami tuma a exam answer paper kha a hmu chak alani tareng mai hetianga den right te nima an rui thin ti hi an kho VDP lampo in an lo hre to hlomin an lo ve deuh reng to a zan khat chu an boss berin ruaka tlan tur atimo maya saruak chuan an khua a vem pakhata chuan an tlan kual tapeka lom an manta a khati hun laya savom bom an ti mai an siama te chuan an han khung ve le thul an thian ho la chu in sual an hratin an kol tlang boka heti hun laya an rual pui vel hawa chuan chau po an om mangai lawa chau lo po an nei mangai lo ani kha hun lai khan in sual huai le driver room deuh te kha nula le tlangwal ngei san an ni thina pariau ni du na kha mi pa to phot kha chuan an chak tlang vek ome mi pa hi chu mei chengai san ang anga om kwal vel mai mai hi kan ni a tuna po korean an ngai sanga mi pa hawin korean an tumin burma an ang thei ta sam hlom ani hi chutiang chuan hun le ni te alo her chuak zela Paul som an zer lai chuan thil te alo hau tak ve tran to boka wangin sikul lama poisa ba nei te an puan ve reng bok si awang le pek tur an nei miau si lo awang chuan sikul chu a chol ta a lo te wat ve in thlawma te an nei ve ren rona kum alo thar chuan anu po chuan hanjir zom le ram se adu viau awangin apa bia in khodang an khu atanga motor kong pui kal tlang na hlawak lawa chuan akasin te na a om phei ve le ta a pangai taka pas ve ngei tuma azir ve mol mol lai chuan anu hron chuan karla atang po in azia aron lantir le ta zela awa omna khuwa hi apa te hlo lak thinna ani awangin poisa hi alo pe ve thina chutiang ani awang chuan anu hron chuan a omna nu chu poisa ruwa pu turin alo ti hi alo ni a tu khat chu jingkara a infiam zo ho chu a omna nu chuan helai ka cheng sanga da kha ila tiro alo ti ngal thor maya angai na hrelo tak zetin mu po a mu lo thu a soi ve a ma se nang lo la turanom lo ati tlata wangin no chhuwa ani le ta motor chuan na tur poisa anei si lo awangin ke in an kholam pan chuan lungai le hreom ti tak chuan a ho phei le ta na a hetia a ho don hian lekha ziakin a hnu chi a poisa chu alak ani lo zia te pathianin a hriat thu te le thudik chu alo lalan le mai tur thu te aziaka chutiang chuan hun rei vak lo chu a rema in hlo in an khu a chuan a om ve le ren rona aizol lama in hlo fachopa open school a kal chu atum ve ta a chutiang chuan jing lama class kalin chhun lama arem rema in hlo in a khosa ve ta no a ama hi ano panlai atang renga harle exercise te mani phak to ka la ve reng thin ani awang hian a in fit phiana tum khat chu a thian te an kholama tanga sipai in tar tura local te nen anin tong fu nol mai an ni chuan an som ve nge a chutia an som ta ga chuan alo ngei tu ngai mi lo sipaya in tar tur chuan an in zui chuak ta tham hloma Assam Rifle la muala chuan sipai in tar tur chu an nuai mai sathapui pui chakmel tak la an tam chutiang zozai zinga tling ni chu thil hupur om tak ani beinge sei rundung ti ang dewin tlan tur chuan Mizadon group kara chuan ahnung lama thode te pina in tlarveta chuta le tlan tura thupetu chu a han aw thota
lamual te kha ala diak na sakhopa ahmalama intlar ho chu an tlup ta phuk phuk mai ahnung lama tang chuan azuan khum phei zau zawa voi nga lai hel tur ti sheranin voi ni kual vel chu man ho du lutuk lavin a voi thumna atang chuan thei top chho in atang ve ta a to pa chuan rin lo le tum lo dawin pakhat na alut ve tanol mai le mason na pakhat chu achuang kai ve da phot mai mabak ala tam si phur tak le hu phur tak chung si in amabak dang te po chu apas chho ve ta zela anu nung beratan written exam an machona result an ngak te chu an phur tlang to nge mai an zai dual duala sipai havin an khap po in omzia anei lem lo result tan han puanga cheiro mi pahni chi an tlata ani po tlinga puan ani veta an kau hun tur ngak turin le radio lama an ron puan tur thu te an hril tak no chuan hlim em in lamwal chu an chhuah san ta dal hloma he mituma Assam Rifle Gate an han chuak chi a hi alom an han inti sipai ngal em hlom khopa an thian pa pakhat phei chuan an nula to apiang mai kha sipai nu pui ni idu em ti khan azot phei ta thina an hlim pui te asin o ti chuan hlim le phu takin an kholama chuan kau hun nga kin a ho ve le taria tu khat chu tu dang ang bokin sikni eng moi tak lo chuak chu a in ko thlera an thu khom tala chuti lai chuan sipaya kauna radio tanga puana chuan a hning le khuwa te nen an ron puang ta an khuwa tanga sipai intlar kha an om ve nual boka khang ho zong zinga khan ama chia atlin hlau bok awangin an khuwa chuan shedar ngal vekin lompui na thu po adong nuala ti chuan an kal alo hun ta ka chuan silchar lama in depot tur chuan phur takin fan ngai lo ram lampan chuan a chuak thata a let le lokila khatia sipaya a intlar ma khan aya ra a intlar boka heta po hian tling chho ve zelin personal interview tura kau angak mek ani a ti chuan silchar lam chu an thleng thata fan ngai lo ram ti taka nuam an ti in thingtlang ve tak tak atang te a kal khom an ni boka silchar chu pui an ti nge mai mission compound a an thleng khoma atuk lama in depot tur chuan an in buat saya zan lam chu len lam nuam ti rual an ni bok awangin len kual zai an rela curfew an puan lai alo ni in an ni ho la in sheve hek lo le police patrolling chuan an ron man tamai lock up a an khunga an vahan mang angin an ril ru a vahan buai tak em an zinga ro kha chuan ama kha English a tong ve sol thei om chun alo ni ve boka athiam ang le phak to kin police duty arsi pakhat bel hena chuan in soi fe in sipai tang tur an ni thu te atu ka branch recruiting officer lama in report tur an ni ti te curfew chung chang an hriat lo awang ani thu te chu phak ang tok le thiam ang tok chuan an soi ve sate thina vai tong la chu na hi ti bak hrehlom hek lo le police duty pala chuan a han ngai poimo lo mai khopa chelo ang maphian a khosa a thlasik lamte alo ni to boxi awang chuan a vot vur mai boxi lotang sa vai pathum ho chu blanket om chun pahni bal le rim cheset chuan anin tuam hluna ek le zunna chu a chung kongkar san po om to chuang lo nen a in nei em boka wangin rim chetak ani chuta le an zinga pakhat chimlam mi chuan bangvel chu an nekin an khik kwal vela arita dup mai vai ho hlau chuan an blanket sin chu an pesok soka votilu tuklo chuan an om pha ve zan asin le atuk zinga chuan an thlenna te phone turin an ti a an ni ho chuan phone number te an pe a an phone nu reilu tuklawa chuan an thlenna manager chu lo thlengin police ho chuan mi pakhat tan cheng zanga zel pek angai thu an sila an poisa da na te an in silfian hu chuan manager chuan a han lam le wang phota an in tlan chuak ve thei ta sham ani anin report zo chu engkim check tur ang te an check fela he mi tum hian a then te chu thon hole te an nei nual bokani
ani chu tling chho ve zelin training center Shillong lampan chuan an kal le ta Shillong sipai hmun an han thlenga gate a an lo cheka a thian pa pakhat nen chuan an bag an han check sak ve a anu mai zial pai sak ve te chu an man sak ta vek maya an ni la in an ui bok si ril ru le taksa la sipai ve hek lo le lan lo po la thathiam hek lo in lak ai chuan in sual ani mai an han ti le a in sual pui an tum le tamai mizo pakhat aron kal hlau maya ani chuan hril fi in azil mol boka engti ta em lo chuan thatak chuan an omna ba rak tur lam chu an pan ve ta a an room tur an han lut chia chu khatia training thar tur hau big batch a khan leader hi an lo in da ve thin hi alo ni a an leader thar tur mai teipa chuan buaina in siam tur ani lawa buaina in siama inom that du lo chuan ke hi black belt kan ni a ati a thian te pahni mai tei ve tho te chu kokin an ni hi chumi khami belt te chu an nia ati zata an ni ho hi chuan hindi an thiam sa a chu wanga leader ni na po pek an lo ni a mizo ho chuan an thiam lo ti an hriat awangin atir lama hi chuan english in an betlang pui thina chutia alo ti vel chu a thian pa chu aka ho maya thian pa enge asoi ati a ani chuan an hril ta chule a thian pa aizol sai hostel a om thin taekwondo black belt ngat lo ni ve chuan come on who is the fucking black belt fight me ati tan mai pathum an ni boxi telve lo thei ni tabi khek lo le an pathum chuan an khi khluta rup mai le chuta an sipai ho tu te chu lo kalin an pahnih chuan an bung butir ang ve vo a Shillong mau tha thatak mai patling hlam chen vel zet phel dar vek khopa an mong mal chon an han hlap kha chu e analo ti chi hi ani lo hrimang le ani hi chu lul thangang ani awangin na ti mel put atum lo hrimma a thian pa na ti lutuk azuang tho sharp ngoiro ati chul mai an ho tu pa la sual ve bok kia ngoi omlo ti pa a ayana a hlap le zet khazong a thian pa mel kha amit kha a alana an ngai tu chua chang ta hian ala khile suk thin ti chuan sipai nun zir tur chuan bul an han tan ta a engkim mai chu a hoa ti ani a tor angai ani po a tuar tlang dial an ni awang chuan ri om po ati san lem lawa ma se kha a thian pa nen bok khan zan chu aruk te pariat tlan bote an ching dun thin ko pa an mani awang hian an batch po hian hreman tuar ve nual ani ome chutia basic training thlathum vel an ti lai vel tak chuan sipai an in tlar ma a IR in tlar an kau ngak ang kha an lo om ve a an ni ho chuan tlan bawa police lam zoka han tran chu an rela ma se an thian then khatten Indian Army le Mizoram Police te chu an din hun a in thlau vet e mai ti a an han thlen tak liam a chuan an min ve le ta sama tum khat an zan leng chuak light down fall in huna an la ho si lo an han share thin an ni thian thum chu anom si lo an batch leader hi an vo reng thina a report vai ani chuan an khoi na sat tur zia thu te in an vo thina ani la hian poisak anei vak lo ti a hriat awangin a report ngam lo hrim boka chutia an hot lai chu an batch ho an lo hrem alo ni a an lo ding thap chu thim thama chuan korlam atanga bokwakin ahnung lam atang chuan an han zom ru ve thana in kim ma chuan ka chhuwa lawang chau an ho tu pa in ati bur boxi awang chuan an leader chuan ama report anga kaltir kha adu boxi lo shereng ma se tunge soiro u tia aron kalkwal chuan anni pathum chu a hmutel ve ta si sar kan kim rengalom kan in chiar sual mai ani ati chu an ho tu pa chuan an chiar ve le a an lo kim tak si a engtin ti vak ngai na a hriat tak lo awangin a mutir ve ta a ma se an thian mizo dang te chuan an han hau liama nangma ni awang hian midang tor tir ve reng to su te an ti a an thian thum hian an lulul fal ve em awangin omzia ero anei lem ran lo
ti chuan training nun chu hre om ti em lo chuan a hmang chho ve zela an training na lama po ati thapol phei chu ani hran ngai lo atlo pol po ani chuang bok lo alai hol hrem tuar lo pol atang chho ve zela sipai lam drill lam phei chu tumru deuh chu ni se basin drill ni na hial thleng thei tur kha ani ve a alu lul em awang chuan chu ni na po chu an passing out ma kar khat po om to lawa chuan an thlak pha le ta ani ti chuan thatak le har sat na lian tham tok mi alo chuan training chu an zo ve ta a an training hun chung hian sei tur ngei nom tak tak po anga ve hle ang pathianin atana aruat na chu azom chho ve ta zela asipai tran chung po hian chanchin sei tur anga hle mai te atanga seom le re thei tur reng renga khosa thang ani awangin sipaya nun kho har na te an seom tor thin ang te chu seom ati ve san vak ngai lem lo ma se poita em chu kai hruai tu tha a hmulo lutuk le sipaya an u jok te atang po a tha zonga in kei hruai na om mul mal lo lutuk kha tun hnu thleng po ani tur ani phak lo na alo ni ta ani soi to ang khan khang hun lai generation kha fu vak lawa tlema pa deuh ngei san hun lai kha ani ve hrim hrima in lama la chuan tu ma han hau ngam le han zil tur bik chuang om hek lo le ma ni kutzala hlo han nei ve ta chu poisa man po athiam lutuk ma zoka khol chu soi lo bathen an soi ang deuh kha ani sipai hun lama aum thak to le hona chang hrelo kopin aum na hun chu nuam ati a chuti ve tak le ma la nuam ati lutuk hi ho thak le na chang a hrelo le avahan mang an thlak thin tak em he pa zet thi chu asipai trantir atanga kumriat chung zet chu a chuti hun hi hun pa nga ya a holet le mi alo peka thakhat ni thum athanga thleng te zuhan tlai ta thina mole ma se awan nei ve thin rim shima hetia a chuti a hotlai awang hian voi khat chia sem atuar ani athian sipai ho ti dan taka misual van nei hi ani ngot la taka a chuti reng hian kumnga chung vel kha chu insual pui anei nge thina vai hi avel nge bok thin sipai chunga po an in sem na bek ri thi ak de oreng mai thin ani fiam thu hian sajai nei tu pa te hi anti mai thin ma se sem ato reng hian seom ati ngai san lawa sem tuar huamin alom ka ti sual ati sual wanga sem na kha eng po ni se a seom ati ngai lem lo tum khat po panja pa om lai hian a chhun chawhnu duty chu tlemin alo kai ve deuh bok nen a silai chu akhal akhala atopa chuan atum lo deuh mai hian aka puak ta dur mai sipai dang chu an om na hmun theu atanga ron tlan chuakin a hnen an ron thlenga thil om dan an hriat fian hnu chuan an company havildar major le an senior JCO te chuan ha hnep khopin an benga ati sual ani awangin ado ve mai boka chuta a commander tan nagabel khat bel thar chu ruatin akiule akhupa a crawling na thisen a chua ma chu a chol tur ani lauti in thu an pe an kalsanta a commander nen chuan platoon khatte an lo ni in anin nel hle boka ani pekla chuan sar thu mai mayang ni asabok si thi ti chua da chu a har hlai nem ati a thian pa la chuan han ti lui kha nuam ati bok si lawa ole ati ve mai boka darkar khat vel ti pa in an han thu dun ren rona chuta ani chuan lungsiam deuh hlek azonga akiule akhup chu thi phung khop chuan anot pilta a thian nagapa chuan mak ati khop mai ti chuan an va in report ta a thi nge yem ti te an han check chuan alo thi nge bok si an ngai dam le ta nge heta an company havildar major hi minun rong le sual tak mai ani mi chiat rak po mani ta na ham thatna ani chuan poi ti lo mi ani anun po atluang rei talavin rong taka tha ani ve ta hial ani
he mi tum kum thum chung hian Punjab a sipai hmun sang sanga in suan kualin in ka na te po atong ve zo zo renga heng in ka na hi hel ho nen ani ama ero chu pathian ven himna le kei suaina in silai mu tong mia lavin apal tlang ve zela Rajasthan lama anin suan lut le ta a he mi hmuna hian tlangwal hreve tak tak tan to in ngai zong te po anei ve tan to a ma se ama hi a zai vak lo awang le mei chengam zok zok chi ani lem lo awang hian tu ma hi a bem masangam ngai lo heng zong zong te po hi fasha taka a sei len wang ni in ma ni in sitna midangin an lo mu sit palang ti kha ate te atanga a sei len pui je het tak alo ni chho zel wang ani an sipai na a an thil ti reng renga po mani in rin tok lo na awang hian enga ma ason thei tak tak thin lo reng ani he nun hi fasha kan ti hawa hian a om thin tlang pui Rajasthan a chuan bike te a han lei ve ta a nuam ati in khovel chu a chen ve viau ni te po hian a in se thina zu te han in ruin thei le phak ang tok chuan a enjoy ve viau thin bok renga ti chuan Rajasthan atanga a chuti masak ber tum chuan abial nu ve nen te chuan in mu in nuam an ti ve hle mai a hun lai kha chuan an in du in an in mangai ve viau po in an in se ve thin ma se ama hian a kholo zonga me che khoi hi atum ngai lem lawa fasha siam ve le hi athil hlo ber ani thin a thian then khat te po in tlo le pa lo an lo ti pha fo thin renga mei che then khat po in a pa lo e mei an lo ti pha hial fo reng ani ti chuan in ngai le in thlel ve tak chung chuan an in ho san le ta a mobile phone lo chhuat tan tir vel kha ani a phone te leive in abial nu nen po chuan an in be ve reng thina abial nu po chu angai ve thin hle zan khat chu abial nu abele chu abial nu chuan in be to lawang kapa hian min hau pha renga in then mayang aron ti da thut mai ashil ahain alo mangai ve nia ashia ta wangin aril ru po anaviau mai ma se mei chia zo kina in then rot ani bok awang le hetiang lama chuan in tipa ve tak ani awangin tuar mia lo ang chuan a tha alom ti in phone chu akat tamaka ma se heta aril ru tina tu ber po fasha kani wang ani ati a mi hausa le chung ko pa ngai tak atanga chuak chu ni ve ila o ati rum hial ani reng la taka abial nu pa hi an kho zir tir tu ani in an in chung din mun te a chiang ema ama la chu zu lo rui le in sual te lo shat ve thin tak ani boka wangin tu pa tan te vak ma fanu te sal nan chuan a it om lo ve lu lai bok ani ngai zo nget ang tur chi nei po atum to lem san lava anun chu ama mum chuan a mang chho ve nok zela ti chuan Rajasthana an omlai vek chuan tum khat chu an ho tu telamin course kal turin an ruat nol maya ani chuan chuti lak ve phot adu thu in an changa ma se an ho tu de chuan an rem ti lo na sangei mai an ho tu ten chuti lak an rem ti tak lawa chuan drill kadar tur chuan Shillong lam chu midang pakhat nen an panta a Gauhati an thlen chuan a thian pa hne na chuan engtin nge kan omang naktu tlai lama in report mai ila ti in a thian pa chu an ron ve a thian pa po chuan ni e keipo zanin chu ka u te ina kariak mayang ati ve boka ani chu Gauhati Mizo hotel lama chuan riak turin a in buat sei ve thunga ti chuan an in then ta a zan lama chuan ha zu te an lem sak bok nen amutui hle mai atu klai lama chuan Shillong lampan chuan akal ve ta a Shillong a han thlen chuan training center thlen ma bazar te a chuan a thian then khat te a hu a akal pui a thian pa a ma tlai lama a in report dei to thu le khonge iron kalpui tia an ho tu ten an zo thu te a chan dan te an hril nu chuan ani chu an thon le te tho anga hremna atuar thawang ti rin na nen
ani lo ho chak sate ve to bok nen Mizoram lampan chuan a ho ta dai maya he mi tuma a ho hi shem tuar tur thau thau a shem na in ang vek bok le ngal ti ril lu pu chungin hne nok khopin zoram lama chuan an cham tapeka ti chuan thanga zet a om hnu chuan a chuk thlave le ta a an battalion a thlen chuan kem chunga lu an lo phalta lo top mai le aril ru abei dongin hole na tur poisa anei to box si lo get bul buk te saka chuan a ngak taringot maya an kaulu du box si lo zan ni zet chu buk te a chuan a riaka a thian pa pakhat hian cho aron peruk thin boka an battalion lam how tu te chuan thupek hial ama chungchanga an ron chuata ei tur pek chu soilo abiaka lo beru ringot po man chua mu an om ani chuan nataka shem tur an ni ang ti in chutiang ani tak zela chuan a thian te po chuan an bengam talo ti chuan kem vela om chu arem tak si lo awangin an kem atanga halutuk lawa hian family quarter a oma mizo in suai te po an om ve nual awangin chu milampan chuan akal le ta a chanchin hi hrelo po an om to om lowe a thian then khat nupui hruai te hna chuan riak kualin chote a ei boka ma se chutia hanria kual chen mai po chu thilti chi ani reng tak si lo awangin quarter le kem inkar ram hnuaya te chuan ariak ta thina ramsa le aron te antamin an thom vel po mutui theilo na thamzet ani lain mak tak main amutui thei em mai le ngal chutianga atai kwal vel chu a thian pa pakhat hian alo hmu a poisa tle mazong te pe in omdun thei ani tak si lo awangin anin kalsan le ta a thian pa chu thil soi uar thiam le pati tinga ve tak hi ani hrim hrima a om to na chuan an nui dar thin chutiang mi ngang chu ani awangin a thian dang ho bula chuan heti hian an soi te renga vai no pangkut do ni in kashia a cherin a bal boxi a por fap mai boxi a kan en chiang chu ka thian pa ka training pui nge mai kha alo ni a ka han bi chiang le deu chu ram hnuaya ar on tenen an lo ria kho thin ti taka chang te po alo nei man lek lek ati a an nui pui na sangei mai ti chuan thakhat don lai chutia atal vel hnuwa chuan a thian pa khatia a chanchin soitu kha silong lama a chho don ta khlo awangin ani chuan zong chuak le in a hruai chho ve ta a silong lama chuan inda lu le dan an ngei tu ta ani Shillong Training Center lamin an lo pom le hlau chuan battalion lamtan chuan engtia ti vak ngai na a om to don lo ani ti chuan Shillonga an ho tulu ber hna interviewin thil ni dan te soin an sipai lal hna tang chuan centera omri tura thupek chu adong ve le ta a thakhat vel Shillong lama a om hnu chuan battalion lama bok chuan an ho thak tir le ta a he mi tuma a chuk hi hremna ni somni pali chung zet tuarin sipai zela tangin zinga tanga tlai thlangin hremna chi sang manga hrem thin ani chutianga hremna na men lo tak apal tlang hnu chuan ngai dam ani le ta ani a sipai chuti a ho chang ta hian thian te bul le leina te bula te atal kwal vel mai thina a chan chu in chunga hian hlimna a hmu thlot lo wang ani chu ai chuan sipaya hremna tuara ompo chu a thlang zawk khial thin reng ani kha hetia in lamte angai tu a ril ruha le na a om chang te hian voi engemaw zat chu in ti hlum te po alo tum ve hial thin thil pakhate ro chu eng ang po in omin sual thin bok ma se tong trai hi a thla ngai mi alo thunga fasha te pa le chan hai riang vai te pa ni thin chuan avengin awm pui ve reng thin ani chek ani ang chu heti khopa thil ti sual tam chung po a sipai atang po a an la ban lo zel na chan hi a sentet laya om dan chu shabi khau lo ma se thil se riai rual alo ni ve atang kha chuan mangai na enkol le duat taka enkol kha aton lo ve hrim awangin tu ma hi han ngai ngoi le thlak hlel ngoi po hi anei lem lo bok ani
nupui han nei ve lam te po hi angai sak lem ran lo boka nei tura alo hisab ve deuh khatiang kha alo ni le tak boxi awang te po ani ange chutiang chuan anuna hreom le nuam ti chang ta in pol nuain Rajasthan om hun po alo zo le ta Punjab lama bok chuan anin suan thale ta a heta an omna hian soitu hrim hrim chu tam tak om ma se pakhat chia hi soilang mai ila tum khat chu thamuang taka kema an om lai chuan misual hel ho an om thu le an mani chu tura thu pek an dong ta thut mai he mi tum hian hel ho te hian in pakhata cho an aya an fanu nula pani chu an lo khoi sak ani ome an pa ber ril runa le phubalak ve ngei du chuan alo report hi alo ni a chutia an va chu an phato lawa chutia beidonga ho an tum lai tak chuan an chhaktlang atang chuan misual ho chuan an lo kap le ta hlau mai silain aka phak lo atanga ron kap an ni awangin tu ma na an om lawa ti chuan an thar tho le ta a sipei tam tham tak battalion dangpo pahni vel lai telin chumi an omna ruam chu an hual chuak ta veka ram hnuai chu sila chitin reng hian an kap un renga chutianga zanthum le ni ni an ka ron hnuwa chuan an lu chil thei ta misual ruang chu pathum an zumu chuak ta a misual rual ho tan hmuna hian mi pathum an om hawa zan lama hian ka e boruak sang tak taka te an kap eng renga chuti lai chuan ani chuan thingzar le thingte deuh te le thilrem chang dang te tar keta in siamin alo kap ta thina muddu ve tak ani boka wangin zan lam thilte alo ni bok nen alo mu hil le mai thina an commander mizo ve thau chuan walte kan omna mun hi a hlo om lai tak ani a silai kha ka ve reng ro ti in akai thau le thina a silai magazine pahni pathum an tlir zo pop popa amu hil le thina chutiang reng chuan zanthum chu an tling tlata ani an sir ding lam chia captain pakhat chuan he mi tum hian silai mu adong fu hlo nge a he mi silai mu adon tum hian khatia target a in siam kha jing lama asu chek thina akal thla chu silai mu voi ni alu bul lok ni mai a hriat tur hian aron wing fia a bok ngal thopa a hoi chawa a thian te bok tura a au chu kha captain kha thing hengin alo ding reng bok nen a pum doma a on riai chu a hu chuan atlan chho ngala a han doma adom na lai a han keu chu silai mulu na alo thi thadu viau mai ani akor hlipin akor chuan silai mulu na lai chu atuam sak tamol mola an pia dewa medical duty omna lampan chuan apu pheita ani engtin nge a om zui zel ti ero battalion dang dei te an ni bok awang le khati hun lai kha chuan tun hun anga chanchin in hril ton zung na te ala om lo bok awangin an hrezui ta lem lo he mi nu Punjab pa a om huna to phian Uttar Pradesh lama a in suan le ta a chuta tanga a ho chu ani anuna mi poimo ber alo in lara anuna alo be chho ve tak ni sipai ti taka nulabiak apui chu anei ve nual thina alung hantileng fal em turero a hre chuang lem hlei lawa tum khate ro chu a chol ho thalam pang chu night bus a chuang thla in anunga chuan meiche pahnih hi an thu a hetia a ho tlatur hi a hre ve bok thin em awang hian a chukna tur motora hian a chat thlalut hi ani deuh ber thina chutia an kalta chu kolasip an thlen thlak chuan a hnunga hmeichhia chuan chaw ei ve dawn loim ni ti in a kai thawa phang deuh chuan chaw ei tur chuan an cholna hotel lama chuan alut ve ta chara a chaw hme du zawng vok sarep te lamin puar pengpong chuan na aya ai zo hnu chuan ai man pek tum wallet a han dap chu alo om ta hau lo mai amang ang chi awa ta mai a thut na si ta a thau palta kin ti in awatlan luta a hu mai boxi lo cheiro ho chhole mai angai don ani hi ti in ain ngei tu lungai khop maya varanda a chuan ain dum kun lap mai chuta anunga thu mai chia chuan thian pa I wallet I tibawem ti in aron zot ta a tibawe rang taka lo ti in mai chia chuan hei hi ani em ti in a wallet nge mai chu aron phora
alo nge mai chu ta tang chuan anin nel thata viau mai khoilam kal tur nge ti te enge an ti thin ti te nen lam chuan anin zota chanchin te in hril thlapa zelin an jin kong thui zet an zo po chu toy an ti dun hle mai ti chuan an tumram chu an thleng ta an ni akal pui te ho kha gauhati a la chol ngai lo te an ni hloma wang chuan thlenna tur vela atan pui thayang em ti in an zota ani chuan theite reng mai tia changin chuti hun laia sipai ho man thiam hotel vandana a nge mai chuan a hruai lut ta an ni pathum tan room hran le ama room tur chu book felin an room lam chu an pan ta a ani chu ati dan than pa nga in a ma sabera rooma a in da fel nu in wine shop lam apan nga la adu zong te lein snacks tur nen room lam chu apan le ta a chutia ruma in bual tuma a in puah cha lai ha zu te alo dom lai chuan a wallet chhar tu nula chuan kong aron kik dat data awa hong chu ani in bual zo chuan kan ruma tv en tura om ve si lawa kalo en mai do ne ati a ani chuan o lo en ro khai kan in bual har ve ange ti in badruma chuan alu santa a in bual zo chu nula chu akhuma alo mu vai ara poi ATM long chumo ti in alo nui sanga poi la lawe a ti pa in abula chuan atlu ve nga la an lo in ho hran ho lo mai hemi te pani hi chuti chuan an thil ti thin te le mani chanchin te anin zo chik ta dewa address le in biak po theina number te anin pe a chu mi zan chu poi khoi mi alawin aruma chuan an riak tu na anula chuan athil zirte zawin rin om taka in ngak tur te in anin cha ve vei luama chutiang chuan hun nuam le hlim om tak mangin atuk lama chuan mani train chuan atur lam ve panin anin thenri alo tu le ta ani anin ngain engkim hi anin silton ve reng thina ma se khuanu ruat lo hi zong har sat na hi alo om le mai thin chu mikum Christmas chu hodun turin anin berem veka an ho hun le ni tur thlengin anin shrila gauhatia chuan anin tongfu ta ho lo mai an soi anga vandana hotela athleng masa zok lo in ngak tura ti chu anula I chu alo om ta ho si lo beidong ang reng tak main mani chuan aizol apanta a chutiang chuan ho ve si in anin tongfu thei ta lo anua abial nu soidanin achung te anu teiten an lo huaka an motorin an ho tlang hal hi alo ni a chutianga in tong talo chuan an chol hun te zawin mani hun lama an om le ta a ni tin zan tin in bia in anin ngai ve tak zet to ani azirna lam chenai lama te chuan cholla a kal tur te in anin cha ve a chutianga ruam han an siam lai chuan a mai chia chuan shilkim lo che kalanaya ka hril che anga thinrim mi alo la chuan engwang ma in min then su o aron ti ta a seiro ka thinrim ho lawang ati a adu lai chuan kanu le pa hi an boral to a ke hi kan unawa upaberni in naw pathum kanaya engkim hi kamo phurna ani a chutiang tur chuan nangpo patling taka I om angai dona chuan kanu le pa hian an thi dona an thu cha hnunga hian kan kaushan catholic hi lo chua san mi lo turin min cha ve a ma se kei chuan mei chia kani chuan ka pasal chu eng kaushan po ni se asa khuwa chu ka zom tura chuan ka ngai ve thawa ma se kanu le pa thu hnung hi ka zom lo ngam mol si lo khonga in kaushan wang chuan min then lo sam ro o ti in aron ngen talom loma soito angin ani hi tul lem lawa in tipa ve chi tak khi alo ni bok nen mei che hruai lu ni chu atum lo na samai si adu lo bur ringot mai ani chutiang chuan an pahni inkar chu azau tatial tiala anin then chu ani vele ta dera kan soitum le golber ani lo boka helam chu mei che dang po om ve neu ma se du tok ri phot mayang mei chia hi aring em bok lawa ho konga abiak thin nai ta pera chu an tlo masabera ani nen chuan anin tongta anin du ton ve tak ta ni hian asia a cham chung chuan anin zui chota anin thla lo ani bere ti chuan in lama
ho ve hrim hrim te adu awang chuan anin kalsan le taria Aizol a thlen chuan alung aleng ve tariau mai zin chho tura acha chu ani po hian alo ngai ve ni ngei tur ani I he lo chuan aron zin chho ve ngal vat mai boka heti lai hian an thian havin in pakhata an om hawa police changlai pahni le ama le in hlo fa ve thin pahni tenen chutia angai ruk em aron zin chhota chu a thian pa pakhat nen chuan an va huaka alo thlen chuan an ho pui ta a an in ru chu alo ni ve tareng mai mipa tlangwal hlir panga zinga ama chawa meichhia a han om tur chu a thian nu tan po chuan thil nuam le phur om zok zok ava han ni don lo te lul em chuta zu an la in reng mai bok nen an han kho sa hau ve no a thlani lai chol la ani boka hun an nei tam tho boka ti chuan chutianga hlim taka an kho sak chho tak lai chuan ani khovel thian te hian a zong zonga mai na tak tak hi nei lawa kan nei lai kan chhor thei lai hun chia hian min hmangain min ngei sak ani ti hi aril ruwa nget taka a om bur tak na chan chuni a thian police pakhat zok chu asipei tan hnu fe a lut ani a damdoi te alo ti ve thina wangin damdoi ati ai chuan ti in anei ang te chuan zu te in puin damdoi a ngei thei nan ti in thei top a chua pui ve tak meu a atlin le phak to kin thian hmangai na chu achunga alantir ve thi ni in a hria tum kha chu an in ti thin rim hlo maya anu pui ruk vel lai bo ruaka po khana hrian pa chuan cheng za pe in bike te chuan an leng kho thong vel mai maya a hrian pa chuan chu thu chu soi chuakin poisa po ka pe chia ka bike in idu du na ka hruai chia atita chu aril ru ana in apuak ke ani ber mai ama bike ve pulisa alu ma a nasa el tianga a man saka voi duai lo atluk pui zia te a poisa engza chia nge he a thian pa hian a ei ralang ti te angai tua let vonga chuda chin chu thian hi kom tak taka kom hi anei talo bok reng ani chu ina tang chuan chuakin a thian pa sipayami te in lua an han om ve le ren rona a hnuwa apute a anu u fa pa te ina an om ta a het tang hian ti dan phung pa ngai dewin nupui po hotir le phot atum ta a chu mi hnu a palai te tirin man in hlan te an rel ve ta a ti chuan man hlan ni alo thlen chuan mi tlem te om ve in thingpui te an in ve a nula to phot hi chuan pasal an nei dona an rim ve thin ber pakhat chu mo kornal tak han ha ka biak in hong nge ya tiam tlate ti hi ani ome an nu tan chuan a fel chiang hle ome hetiang te rep mihring hi ani kha aring bik om top si lawa ti chuan a duty na tur hmuna a chhuk te alo hun vele ta ka wang chuan anin chhuk san le ri a heti a chhuk hnu hian anu pui chuan kan in lama kalo zuk om thaveri meidon em ni ang ti in aron dila ani la hi tul vak lawa in tipa ve hrim hrim chi ani awang hian idu chuan chukla ronlet le to suang che atile deuh bur mai bok si chuk ngam bik chi ni ta hek lo le anu chia ala hu bok si a u mai che senior kumsom li ral kai to nen anaw nula pahni nen mai chia lir omna chuan a kho save tan tano no a thil chin chang Shachin tan chuan mai chia lir om khom na boruak chu kan chut thiam tlang mai ome chuti rual chuan ani po in sipai mun lama hruai thlaturin ma alo la ve mek zel boka an pu te la chuan an han ring lo mai khopa min ti buai mai inupui I hau anga zu I rui khum reng anga I khoi anga keima ni buai le na mai tur an lo ti deuh tlat mai si ani la taka heti lai hian mizo in hruai an tam ve viawa nupui te kutthla ka han buai tarum hi an om ve reng boka khatiang kha mizo min hmu dan ani miawani nupui te han khoya han hnek deuh vel te han vo khur mai te hi nupui ngam pa tariawa kan hretat thi a fu lo ber khop mai
pakhat phei chuan a khik vel thina anupui hi avung deuh ber bu reng mai ani chupa chu boxing competition a an hruai ve a vai ngau hling hleng ama aya te da in a sop shrep maya hnek po a hnek ve ngam manglo ani la pek chuan chupa chu tikhan I in ti pa te reng nen nupui te hnek tul tula vai chete po hnek ngam mang si lo ati peka a hoi lol mai ani ti chuan an pu bula chuan sar kanupui chu karon hruai don ania zu hrim arim po kanam ani chuan emo buaina kanupui laka kasiam thom I hria ani chuan sipai atangin min ban ngal nal don nia ti in a in tiama an rem ti ve ta a ama hian aril ru a hian katlang wal chung chu zu ka inanga nupui ka nei chuan ka ngayang ti hian ril ru a siam ve thin renga ti chuan anupui hruai thlatur chuan a haw ve le ta a chu ti chuan an nu pa chuan an om dun thei ta hlim taka hun le ni te chiar dunin malam hun te an clear dun thina voi khat chu helai huna hian van duai thla takin no te an chiat thlau maya Uttar Pradesh an om hun chu topin Punjab lambok chu an pan angai le ta om dun le thei lavin anin da chho le ri phot a ani chu line of control Pakistan ramri lama chuan a duty ve le ri a kum khat chu helai huna hian a hun a manga chu mi chung chuan in ka le buai engma tok lavin thatakin a duty a khai thataka duty zo chu ani chia le lo post te pakhata hian a thian pa nen chau an om dun thina hlai an om na hian thangte kamin sa an hniang hnar hle a voi khat phei chu ui hian sakhi a uma sakhi a van duaya anni an van nei thung sakhi chu ramri hung nakara chuan atang ta hlau maya ol sam te in ani chuan silai komin azuk tuk hluma company me sa te siamin post sanga te an sem dar ve bok ani chutiang chuan hun le ni te aloral ve zela Christmas urlok ni alo her chuaka an lung aleng ve in thei to pa urlok ve chu an thian dun chuan an tuma uital tur atamin an tal reng thina zong la atamboka an ka lo le an phio ka sa hi an ngei lo ani ber mai anu puipo sakhi sarep le zong sarep te tam tham ve tak voi khat chu athon chho nge he mini po hian ui talin zu in turte an leiboka an thian dun chuan an urlok na sa ve hle mai duty hi chhun lama chuan an pahnia in siam remin an in din chok mai thina tlai thim don lama chuan a thian pa chu amu hila jing lama tangin alo lem zeu reng thin bok nen tlai lama chuan alo lem du am ve deuh nen an om na hi tlang pong lai taka om ani a an thlang ruama chuan vai sipai sakor en kol tu te chuan fencing chu kalkanin thing tua tur hi an zongin an la thina heti an lak don hi chuan an ron phona chumi khamizat kan chuak done ti in an ron report thlap thina he mi tai kher hian hrilok mi alawa an ron kalta ka wang chuan ani chuan azuk auta a tu tenge tia voi thum lai a au chu an chang du hlek lo mai unaw mel hei hun te alo ni to boka wangin in mu chian hlei thei po ani to meu lo ani chuan tu tenge in ni in soi lo chuan ka kap don chewania por le vin takin azuk ti le ta a anni hola chuan ingam le min ka pro keima ni kan nia an ron ti por ve viau boxi ani lungleng le lo roi thin rim vel chuan boruak lam hoin munga vel an clear thruai maya chuta vai ho hlau lutuk tlan chak le an thing putte paya man mo bakle nga korruam zau tak te an han zuan khum vel a mu chuan anui boka a thian pa chu aron har zok maya thil om da na hriat chuan poi ati hle mai chanchin an han ngai chang wanga an report ngei chu an ringa ma se chu ai hun alo her chuaka engma phone call po an don lem lo awangin an ngai an han ti that dewa thim hnu fe a po chuan engma ala om tak lo awangin khat hong le in puar le tui ti takin cho chu an ei ve ta a chu ei khamlama chuan tui ti takin an mu a
dar som bor vela chuan an company commander order aron thleng tarup mai a umna posa chhonghal turin le ama hruai tura mi panga aron tir thu chuan aron thawng thauta ti chuan an kal dan po hrebu malmang lo chuan an thleng chho ve ta a an pu nen chuan dar hnih thleng anin kom nge ani helai hmun atang hian an pu te hne na note an nei mai thei lo awangin posting adil thina an pu berla chuan an omna a ron hruai mai turin ati tlat zel boxi atopa topa chuan chulai hmuna an omna chuan anin hruai ve ta nge a van nei thlang takin helai hmuna hian note po an pai ve ta nge helai hmun atang hian Delhi lama anin suan le ta a Punjab lama an note siam kha Delhi a alo pianga fanu du om tak mai an nei ve ta a an lom nu pa nge mai le an thian te po in an lom pui ve hlom hle a ti chuan Delhi a kum hni vel an om nu chuan kum som pasari lai sipaya alo tang ve ta reng mai pensom lamte tumnaril ru alo nei chho ve ta ani an omna atanga an ho chho chu tum khat apa lo jin chu an ina aron in ngata apa pula chuan kapa hei pension katum ve dewa keini ang pension poisa hi chuan in mun te leya han sabok tur chuan angaina omsi lawa in mun le ram inga tho boka khoi emolai bera hian min saktir ve do nemni ati a apa chuan aizol mun pakhata chuan helaya hian isadon nia ati a alomin atha amuang ve hle mai ma se chu mai chu thil dik ber ni a hriat lo awangin apa chu an in lama ala cham chung chuan ama chu apa te kho a chuan kalin anaw mi pa pahni tele anu hron te bula chuan apa ne na anin biak na chungchang te anni chuan rem an ti ve lo te a han rona anaw te pahni chuan e khai sharo kapa berin ati de chuan an lo ti dun ve maya anu hronero chuan engemo chuan lamin asoi noi nga la ma se enga vak angai du lo ti chuan ho thala in an sipaina lama chuk tha in a thian te bula po chuan hlim le lom takin apa in mun asa thlak ve thu te soin pension tur chuan ale khapoi mo te phur takin abuat sei ve tanta a pension tur hun le ni te le kha a hu ve ta ka chuan a sipai tan chunga a chuti top na ber ni turin a ho ve le phota apa in hun pek chu engtiaru a man tur nge aniang o ti a phur le tha thau taka zuk en tura akal chu mun nge mai chu an lo la in banpo alo in phun tarua mai si a hril a hain bing de mu phian a in ria a chanchin a han ria chian chuan apa nge mai chuan an mani inatan alo rel dai hi alo ni a beidong tak chuan an in lua ve a chuan a ho chho naka ma se phun noi thei ani lo zia le adin mun a hria chian em awangin engma soi noi lo chuan a om ve vel tamai maya a hnuwa apa alo zin le chu kapa hei mi in lua ve mai kan ni a engna po thokin eng po ti ila mi in lua ve mai ni kan hlo a ron pension turin ka in ti fel ve laklo to boxi a I in ko khat chu kan lua ve ang chu tiro mi choi ang da chu kan choi ve thawanga pa te ina om chu adan adangin athamon thak ve alom alatifana apa po chuan te reng mai nang ni lo tunge om chuangang atile a om ve nge chu a in bei sei hle a ti chuan pension tur chuan a chuk thale phot a tluang takle har sana tok lo chuan thatakin aron pension ve ta ma se a bei sei na chu a thlon alo ni le to hi alo ni a apa ina chuan an chung te po ni lo mission dai mai hi an lo om le man dai to a aruk tak chuan aril ru anavong vonga
ma se adin mun a in hre chiang ema engmah sawi thei a nei lo tih a in hria a rilru pawh tih nat atum tawh hran lo ani apa hi a pension hma kum hian zirtirtu kha a pension ve chi a poisa pawh an la hnem thaw khat viau boka aram then khat te hral bokin an kholama an in te pawh chu tha takin a sa in aizola pawh hian in pathum lai a nei boka anaw pakhatin an in pawh lua an phal lo zia te phone hmanga anupui hne na aron an kum piap mai te chu aril ru atina ve khop mai ti chuan pension hnuah chuan in le lo te anei ve tak si lowa chuan ti tur adap ve tanta a two wheeler taxi khaltur du thu Facebook lama an post chu mufu in avabia a an lo rem ti hlau mai bok thil chin chang riat nan le civil mi te nun han thlir zaw ve hrim nan ti in khal zai arel ta a ava interview chu minister in pakhat a hian alo ni a ama aya no pangdai taxi nei tu chu lokalin a khal dan turte chu mi khami huna iron da anga ti te hlo chu i hu ang iron the lut photanga chutrang chuan kanin siam rem anga kar khat chung chu ti chuan kan ti phot don nia alo ti a hlo ngor wanga khaltum ani lem lo awangin o apo ve mai boka ti chuan two wheeler taxi khal chuan aizol khopui chu afangkwal ve tanta atira chuan abuai thei nge mai aizola a om rei ve viau to a in siat ve to te reng nen ni tin mai hian alakal ngai reng lo na hi akal reng maya fair la chu mi te aya alo ti topal hlau rengin atlem lam zel alak sak thina ma se teimataka cholpo chol manglawa service thin ani awangin a hlo tha thei angrang phia na a two wheeler taxi khal chu atan chuan a hlok ve hran chuang lowa a chan chu a thaw chu ang kha abawa bang om lovin a pevek zela apula chuan cheng zani te a pe a apek tam tumin cheng zali te a pe ve thina chu tianga kar ni zet a khal hnu po chuan hlo in siam rem chu ala om tak si lo awang le thil om zia te a hriat ve tak no lawang chuan ban san zai arel ta a patlinga pumpa zingkara tanga thim thak thlenga thahnem ngai taka thok ve ta chenga cheng zani vel hlo chu anave em bok ani midang mi ta khal ve te chuan an tlan chu amun thuma thena mun khat ang or anei tu te an pe ve ani lain ani chanjong a chhelu lai ve em bok ani ti chuan four wheeler taxi lei atum na po chu two wheeler taxi a thlak ta a ama ta nge chuan service ve in midang khal ve ho chu atam jok chu fel tak an lo ni in an in po in an zinga khosak vel po chu nuam adi chho ve to ema a chung khat tak ang hialin a member pui te hi a en vek to ani mi chi sang za in ang lo tak ni tin enge muzat phur reng an ni awangin thil tam tak atongin a hriat pha a chu adu thu sam ani renga ami phurte ne na chanchin makle nui zat khak tak te an soi tum phei chuan a hlim ve hle thi ani chutia taxi khala ni tin ei hanzon ngor chu taksa in tin lo hun anei nge don ti a hriat awangin thil dang po amelin mala na tura dapru reng thina apa ve kha aizo lama an in lama akhosak ve deuh chot tak awangin anin tlo po reng boka tum khat chu apa hne na chuan kapa hei hetianga two wheeler taxi khal rengot hi chuan ei khop chu a om ve maya ma kan son don lo reng maya in pakhata khuan kazuk om ve don emoni le arte vokte ka poisa nei ve chun ang hian farm siamin ma ka zola ve ange ati a apa chuan idu phot te chuan zuk omin ma chu zuk la ro khai ati a apa te nen chuan zuk kalin thil ti dan tur mun le ma te an thi thlain rem an zuk ruat langa anu son lam te chu ka han silin ka han dil ve hrim don emni ang ati a apa azo chuan apa chuan angai reng lo keipa berin ka ti te chuan ka thu alom ati ve boka ti chuan farm siam tura thil ngai te ngei tu atanin malak na thatak tak
an nei chho ve thei don ta nia a in ngai ani an nupa po chuan an hlim ve in an phur dun hle mai YouTube le a thei ang atang te in farm siam dan tur te an zirin an bi ngun ve hle a taxi khalpo chu chol sanin a farm siam tur atan chuan a hun te pek atuma manrua eng mote a lei khom ve tan ta an nupa te chuan ina te chuan zukkal la in lua tu te nen ro te an rel tlanga tu khat chu cha khai le thil ngai dang te ngei tu a chhuar lan chuan apa chu lo lengin an nu bula chuan anu hron le a fa ten an in lua chu rem an ti lo thu aron hril hi alo ni a ina hlim taka a ho anu pui thu hril chuan a thawngin aril ru anange mai a chung ril chu a trapa amit tui ero ti tlak adu lo ani athin rimin apuak ke ani ber mai heti a ril ru chia chu kathat vek don tepo ati chuak hiala anu pui chuan pathian thu nen anem zongin athamuan sama ani po chuan anu a chuan e khai ani take ti in pathian nena kan dila kan tana thaturin ro min res khang che kan ti a aro rel anga kan oma kan ril ru kan ti nat le si chuan adik lawe ati ve le theita a ma se he mi janero amu hil thei ngang lo chutia ril runat na han re mai thei la ani bik si lo aril ru chu akal thuin man lai atanga thil thengte achui kir niapa hriat lo karin khuwa alo war ta der mai chumi awang chuan he thon thu hi alo chuak ta ani tuna chuan an chung kwa ve te chuan hlim takin an chen na in nga ya chuan khosa in an hmalam hun a eng zong a thlirin pathian kuta an in hlana eng ki malom zel turin an in zilton mol thin apa ero adam chunga kapa tia akaule thei aring ngai to lo ti chuan dam chung ni te anuam le sheoma tuar dun zel turin malam hun chu an nu pa chuan an thir dun ta ani ole ngai thatu du tak he thon thu hian in soi khongai thlak le midang soi chhiat hi atum ber ani lawa hei aya na sa le sheom tuar po tam tak in omin chanchin soi tur po hei ai thlot chuan kanga ang ti po tam tak in om nge in karing ama ero chu he chanchin toy manga fasha nun poizia te khotlang le kausana te in chung khur lua lum le uap lo khopa in man a poizia te kan lo hriat thar le a pakhat talin in mu chua pha na in lo man hi atum ber ani leia ro sum le ro thil hlu te thahela duam te ril ru chengoi ngoi pu te hi mi khongai thak ber te an ni in le lo nuam taka chengin ro sum le pai te nga em ma se nun re thei ber nei tu te an ni tu ma hian an ot ngai lo atop ta ole he thon thu phal taka min chiar tir tu pu james rosani pa chunga thinlung takin lom thu kasoya he channel hi ilo la subscribe lo ani chuan khongai taka min subscribe sak ve ram tur le like le comment te min pek saka a link share dar konga te thei anga tran min lo lak pui turin ngai thatu zong te thinlung takin kasom cheu ani e kalome